June ni somni pathum sang ni somni panga thotan ni ania Bahzar thlir tu te chibai ule US in Iran nuclear hmunte be hnuah Iran thinrim anin hro sana sa hlea US thil ti wang hian ram sang sang hruai tu te ngai dan poi nang lo hlom viau maya Middle East buaina hian khovel pum buaina thlen lowang ti soya har ta khop mai ain dot thlip thlep kher lovin thil sang sang kan soile donani Iran MP Kom province bial tu kasem ravan box chuan US President Donald Trump chu asipai te tan kuang tam tak siam tir lok turin a hriat tira Trump hian helai biala America sipai omte phur honan arang theyang berin kuang tam tak siam tir ro se ati Traman Iran nuclear thlit fim na mun te chu ti chiat vekani ti soi chu ravan box chuan adik lo ti soin fordo facility hi American media ten an soile criminal trama soidan ang a chiani lo lei hnuai phei chu chelo hrim atia Iran nuclear thiam na le man ruate chu heng misual ho ti chiat mai thei hi ani lo ati bawk Russia President Louis tuna Russia Security Council a Deputy Chairman Nimek Dmitry Medvedev chuan America chu Israel Iran inkar buaina lo in rol ve wanga demin Iran ram hruai tu te chu an ladam zela Hetih thlenga wang hian nuclear ral thuam siam tura uranium thlit fim na po amaya chakan thodu nge yarin thu asaya chuti rual chuan ram engi mozatin Iran hi nuclear ral thuam pe kan du nge yang atibok Medvedev chuan Iran sarkar thunei tu te chu an ladam zela tuna chuan amaya chakin an ron tho chuak nge yang ti arin theya ama an hruai tu te le uranium enrichment du lo tu mi pui te point tuna chuan ngai dan dang an nei to ngei dona Iran hian nuclear ral thuam siam na kong an zo nge yang chu mai chu ni lovin ram engi moza chu Iran hna nuclear ral thuam peturin an in ring ngai bokang ati Medvedev chuan Israel le Iran buaina US in rol ve ta ka wangin leilama in ka na po athlengang ti hlawom takani ati bok Medvedev hian Russia ram social media post siamin Iran le Israel te chuan an nuclear program an ti to ve turani atia Iran in nuclear ral thuam nei le nei lo kan hrelo chuti lai chuan Israel hian arukin nuclear program nei ti ero kan hria UN Security Council le IAEA en puina in an nuclear program te hi ti top ve ro se ti apos bokani Russia ram foreign ministry chuan thu chu asiamin US in Iran nuclear hun te bom chu na taka an dem thu an soya US thil ti chu international law bo chiat na ni a Middle East le West Asia mai ni lo khovel puma buaina thlen tu ani a hlawom thu an soyani Hetih la hian Iran foreign minister Abbas Arakchi chuan US chuan ram le ram in za ton na hnuaya in dorna an phat sana khothang ram te nena in biak na nei chu Iran tan thil thei ani to lo atia chuti lai chuan Russia chu Iran thian ani ti soin voin hian Russia President Vladimir Putin chu Moscow a mudon thu a soi bokani pontongin nimin jing khan US chuan fordo Natanz le Isfahan Iran nuclear hmun te chu bomin Iran chu Israel nenan boina thi topa in biakna dokan kil turin US President Trump chuan an hal boka President Trump hian Iran beina US a telve don le don lo hi kar hni chungin a ti chian tur thu asaya he thua soi hnu ni hnia Iran chu bom hal thunga Israel sipai IDF te chuan US malak na hi Iran rama rorel tu te nun ron na ti top tura malak na poimo takani ti in IDF ten en thok khowa malan ni antibok Trump hian US sipai ten Iran an bei hnuah Iran chu bom chhun zom an tum lo thu asoya an thil ti wanga remna om lo ani chuan Iran tan chiat na le lungai na thlen belang ti asoi thunga kan tumber chu Iran nuclear thlit fim theina ti top le khovela fir fiak chom tulian ber ramin nuclear ral thuama nei mai thei wanga hlo om lo thleng tur ti top ania tuna chuan Iran nuclear enrichment facility te chu kan chu cheta vekani atiani US Vice President J.D. Vance chuan US chu Iran nuclear hmun an be wangin Iran nen an in do ti na ni lo atia Iran nuclear program hlo om chi an bitum ti asoya NBC nan komna Vance hian US Iran nen kan in do lova an nuclear program ero kan do ani atia Iran nuclear program kan ti chia Iran nuclear program chu hun rei takatan kan pot hnung le ani atibok Vencian exa post siam belin Trama sarkara mi poimo te zinga po Iran an bom chung changa ngai dan in nanglo ommek kara
President National Security Team te thutluk na chu fakin he operation hi America pilot le service dang te that zialan tir tu ani President senior team te hi media ten nasa takin an beya ngaidan inang lo ommek ti an vordar boka anina taka chuan hetiang operation nei tur hi chuan President security team te hi koikom thin ang thapan lungrualangaya kan chuang khop mai President hi ka hrechiang bawk ati ani US Secretary of Defense Pete Hegseth chuan Iran beihna chu operation midnight hammer ti an vo thule hlotling takan nei thu asoya he operation hi Iran sipai te le Iran mipui te beihna ni lo ati US in a hnuah Iran chuan nimin khan Israel chu ballistic missile somli velina kap le a Times of Israel chuan Iran missile beihna wang hian mi somriat parukin hliam an tuar ni in an tarlang Iran state media te chuan missile somthum vel an kap ni in an soya Israel sipai te chuan missile te hi kap thlaturin theito pan chhuah thu soima se Jerusalem khopuya po missile te hi tlapuak dum dumani Iran sipai te chuan Israel a hian bitum hrang hrang an neia chungzinga chuan Ben Gurion airport po tel ti an soi Israel Health Ministry chuan missile awang hian mi somriat parukin hliam an tuar ni in an soya hengzinga somsari pasari te chu hliam na lo te nei an ni a pahni na deuh hlek omin pathum chu damdo ina enkol ngai an ni boka pathum te chu an hlau tu ka wanga buaina nei an ni anti Iran hian nimina Israel ka anan hian an missile nei len verh Khoram Sar 4 missile an hmang ni in Iran state media te chuan an puanga he missile hi kem sang hnia thui kap pha bom chi sang sang ke ji sang kha zanga je tarit thlopui theiani Tel Aviv khopuya po Iran missile hian den chiata nei nuala shopping center beng le salon te po in chezinga atelani Iran ballistic missile hian Haifa khopui po denga Haifa hian siren po ri man lo antia Israel marlama chuan mipui te chu thule umma chu bombshell tara tura hriat tiran ni top mai boka Iran chuan US beihna hi top chin nei lovin an chang le don ti an puang top mai sia indona hi intran don chau ani mai theiani US President Donald Trump chuan Iran nuclear facility an bom hnu hian Iran chu indona ti topa nuclear program chungchanga inbiakna dawhkan kil turin nanora mase Iran hian chu tiang lam chu atum lo hle ti alang to ani nimin thleng khan Israel Health Ministry chuan June ni som pathum atanga Iran in missile mangan beina wang hian damdoina da ngai khopaliam mi sang ni zeriat somthum panga anom to ti an soyani Iran Foreign Minister Arakchi chuan US thil ti hi UN Charter International Law le Nuclear Non-Proliferation Treaty NPT bo chiat na nia Hetih thleng hong le hrin chua hi atop ngai lawang ti in exa aposa UN Charter le provision te chuan dan hnuaya mani inven na chan let min phalsaka Iran chuan kanram le mipui te himna tura mani inveng turin digna kan nei atibok Yemen ramaro rel mek Hetih te chuan Iran in Israel le US a dawna Iran an pui don ti an puanga Yemeni Armed Force thupuang tu Brigadier General Yahya Sari chuan he thu hi puangin Yemen chu US le Israel daw turin official in dawna tel veta kan ramri hnai tuipui atangin in long te da son ngal ro ti in thu chua asiamani Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC Commander in Chief Major General Muhammad Pakpur chuan boruaka Israel an beina chu chumlo chat lovin an chunzom zel don ti asoya Zionist ho hithin thi nanom to ngai lawang Hetih la hian tunma inhnuah in beithin Iran mipui te chu Israel le US beina wang hian lungrual taka phuar khom kan nita a chunglam rem ruat na le mal som na maktak ti lo rual ani lo atibok Hetih la hian Iran chuan State of Hormuz a longkal kong chu kharan tum ni in report oma Iran hian an la khar chi alawa mase Iran parliament chuan kharan rem ti to ni in puanani State of Hormuz hi khowela sumdong longte tana tuipui kong poimo berzinga mi ni in helai hmuna hian khowela oil le gas supply hmun nga thena hmun khat akal tlang thina Iran in a kharani chon khowel hmun sang sanga oil le gas mana to pha hle donani Strait of Hormuz hi Persian Gulf le Arabian Sea in zomna lai tuipui ring rek ania Persian Gulf atang Indian Ocean thlenga longkal kong poimo takania State of Hormuz a hian tuipui hi kem somthum pathum vel chawa zaw ni in Iran ram mar lam le Arabian Peninsula chimlam chu tuipui kong zim te in a dai danga
sumdong longkal theina chin phei chu ke em thum vel chaw zaw ani wangin olsam taka khar le be theiania apoi mo le be ol samna wang hian tuna Israel le Iran boina hian a hming po langsar hle ani Asia khomol pui khothang ram oil le gas nga ram Saudi Arabia Iraq UAE Qatar Iran le Kuwait te chon Strait of Hormuz kaltlang hian an oil hral tur ten phur chuak thina tunma chon US le Europe ram te chu helai tanga phur oil le gas a in ngat an ni thina tunha ya ero Strait of Hormuz mang tamber tu chu China le Asia khomol pui ram dang te an ni India tan po Strait of Hormuz hi apoi mo hlea India in ni tina oil laklu barrel makta duai nga le point pangazinga barrel makta duai ni hi helai tanga an lak ani wangin Iran in a kharani chon India chu atuar masatur zinga mi kan nia chuti lai chon India hian ram sang sang hne na train oil le gas hi le wangin har sat na tok deuh don ma se thaphang taka omero angai kher don lova Strait of Hormuz hi kharani point India hian Russia le US baka Brazil train oil hi le bel ngal thei don ni in India ram thu nei tu te chuan an soya gas bi ga phei chon India in le tamna ber Qatar chon Strait of Hormuz hian hmang lova liquefied natural gas LNG po Australia Russia le US atanga kan le wangin India tan boina tur om lawani Iran ramlal sa of Iran Mohammed Reza sa fa pa upaber Reza Pahlavi chon Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei chu Iran mi puita himna turin ani na tanga bang turin a phut Pahlavi hi Iran lal fa pa lal nitur Crown Prince ania Ayatollah Polten Iran ramaron rel ta ka wangin ramdang atlan chemeka hunrei tak chung chu mi pui hriata thu a soi ngai to lova Israel in Iran a run hnuah TV aron lang ve ta fowa social media lama po a post ta fowani Pahlavi chon exa post siamin nuclear ral thum nei tuman ro rel na wangin Iran mi puite nun na chu din hun der thonga da meka nuclear hun pathum bomani phatani Ali Khamenei le fir fia khoite hian Iran ram hi anen kol zo lawani lei hnuai pu ka omme Khamenei an US bom chan le dana ngai to lai mek in Hetih hi ka hril duani Iran mi puite wangin bangam rose ti chuan Iran mi puite le Iran ram chuan hun thima tanga chuakin bung tharan kayanga remna hausakna le ro puinan nei theyang atia Iran rama remna le monna omna tur kong om chun chu Khamenei ro relna ti to pani thu a soibok Pahlavi hian kumsang kha zakwa somriat pakhata pa thi hnuah Iran lalani thu a puanga US aral tlan mekin pilot training chuak ani US in Iran a bom hnuah thil thleng sang sang zinga poimo tak pakhat chu Israel thona si paiten Iran rama khoramsar missile an da na hmunan bom thu hi ani ome Israel in do thona te hian Iran ram hun sang sang a si paite hmunan bom nual to a mase yes area a khoramsar long range missile da khom na hi chun la beimi alawa nimin khana voi khatnan Iran in he missile hi Israel beina na man hnuah Israel in do thona te chon khoramsar missile da khom na hian bom ve ta ni Israel Air Force Commander Major General Tome Barle Head of Air Operation Brigadier General Gilad Kainan te chuan IAF control room atangin Israel thona ten yat seri an bom lai hi an komana hemi chungchanga hian IDF te chuan thu chua siamin chunen lai nge in Central Irana Imam Hussein Missile Headquarters chu kan barak hayani Iran rama bom kan thak hlat ber tu malania khoramsar missile te chu chut chia tan nia mel maten Israel an beina tu ral thuam ti chia in Israel ven him hna kan thok zelani anti IDF te chon nimin khan Iran ram hun sang sanga anin do thona som thum rual in operation nein bom somriat velan thak ni in an soya hengzinga hian Isfahan Bushehr le Avasa Iran sipai te hun po telin Iran Air Defense Battery siam na hun le drone an da khom na hun te po an bom chia ni in an soi bokani nimina IDF te nia chan beina wang hian IRGC member pasari le Iran sipai pahni an thi ni in Iran First News Agency chuan an puang Bahzar lo thira wangin kan lome